Christian van ram kong zo thu chen kuana kamumanga chuan mi pahnih chu in ngei tak le lungrual takin an kal duna kalkonga an chunga thil lo thleng zong song te chu hlim takin an soi dun ta a chuti chuan Christian a chuan unau du tak rin ka phak che awang hian kalom em ani hetian nuam tak le tha taka kal dun tur hian kan rel ru alo in siam ani hi ati a ka thian du tak kan khuwa atang reng khan pol ve ngal che katuma nima sela min local san tamai si a chu wangin keima chawin ka local tamai ani rin oma chuan ati a Christian a chuan min ron main boral na khuwa chuan eng chen nge I ati a rin oma chuan ikal nu khan reilo te a kan khuwa hi akang chevek don ti an soya chuta chin chu rei ka ngam talawani ati a Christian a chuan chu tiang thu chu in veng ten an soyamo ati a ani chuan soye a mitinin an soi no mai ati a ani le chu mi hlo tlan san tur chuan midang local ve lovin nangma chawin I local si mo Christian a chuan ati a rin oma chuan ka soi tak ang khan soi zong an soi nuai na a ma sian oi meu lo ni in ka ring thu kho chang an soi na po mi then khat chuan I chan chin hi nui zat thlat tak le hre taka an soi ka hria nima sela ke zong kan khuwa hi wana tangin mein akang chedon ti ka ring fawa chu wangin karon tlan san ta ani ati a Christian a chuan thian thlem sama chan chin an soite I hrebok lo mo ati a hria Christian ka hria sin lungai na cher du thlengin azui ve che ti ka hria mi then khat phei chuan chuta chuan atlu an ti ka hria a nima sela ama zongin chu thu chu mi hriat adu lo hle maya nima sela chir diak chu kai luain ka ringani rin oma chuan ati a Christian a chuan a then khoveng te chuan a hnena engtenge an soile atile a rin oma chuan alo kier le achin chu minaranin an nuizat pura an musita tuma in na thoka puan du lo akal ma ai khan a le sarin a cheta zokani ati a Christian a chuan an ni poina kalna kong chu an ngai ne viau si a engti zia a chunga chu tiang chu ti nge an ni ati a rinoma chuan mi ril rulam let mi mai o lum tir ro thil ti hlen ngam hleilo anti huai mai ani a thil ti tum chu tilawa a le ta ka wangin ama musit tur le nuizat turin pathianin a mel ma te chu a fui por ni in ka ring ati a Christian a chuan I lo chu ma hian inin bete reng lom ni ati a rin oma chuan voi khat zong kot thlera kanin to ka nima sela athil ti dana wanga zak ni takin mi hel tamaya kanin betalo ati a Christian a chuan ka chhuat tir lai kha chuan atan khan beisena ka nei sak deuh thina nima sela tuna chuan khuwa in aboral pui mayang ti ka hlau sakta uin alua ka eile a vokchir dia ka ain bual ti ang mai hian a si a ati a petera thon ni na bung ni chang som ni le pa ni na rin no ma chuan keipo chu ka hlau fo reng ani ma se tunge dal theyang ati a Christian a chuan thian rinom chu I ban sanang khai keima ni chungchang thu I soite zokang kalkonga thil engtenge I ronto min han thil te khai
thil eng emaw chu tawh zawng i nei nge mai tih ka hremaya i tawh lo chuan mak ka ti hle ang a ti a rin awma chuan i tlakna chir dup kha ka run pum pela lau lovin kawngkhar chu ka thlenga tin mi pakhat ka tawka a hming chu sual lawm man duh i ani thil min tih sual tir a tum tral nge ani a ti a Christian a chuan zukni taka le a thlemna i tlan san hlo chu a tha ani chu Josepha poina thlemna chu a ngam bawk ani ama erawh chu a thi phah thel ani ani le eng tin nge a ti che a ti a Christian a chuan thil tha zawng a tiam lovang che chu a ti a i hria a lawm khawvel lawm na thil chauh ani ka ti reng ni rin awma chuan a ti a Christian a chuan ama i tlan san hlo chu a tha ani chu lalpa thin urna chu a chunga a tla ang a ti a rin awma chuan ani chu ka tlan san tak zet le zet lo pawh ka hrelo ani a ti a enga ti maw a duh dan chu i rem ti lo ani lawm ni a ti a rin awma chuan keima in tih bawlh hlawh nan chuan duh lo ve a kawng chu hrem hmuna a lut thu fingte bunga changa tih ziak hi ka hrerenga chuti chuan ami dawi ka hlo awangin ka beng khon lova tin ani chuan min hawa ka kalsan tamai ani a ti a Christian a chuan thil dang engma i hmulo mo a ti a rin awma chuan tlang chho bul ka va thlenin putar pui pakhat hi ka va tawka tunge ka ni le khoya kal tur nge ka ni min lo zawta kei chuan vanram zong mi ka ni le vanram kal tur ka ni ka hrila putar pui chuan mirin om tak ni omin ilange a om to ka piang hlo ka peang chia ka hnen a om ta che i duh lawm ni a ti a kei po in tunge ani le khoya om nge ani ka zawta ani chuan a hming chu adam hmasa a ani le bum na khua a om ani min hrila kei chuan a hna thaw tur chu enge ani le hlo eng ang nge min pek dawn tih ka zawta hna thaw tur chu lawm na tam tak ani a hlaw tur chu ro khawm tu ni tur ani tih min hrila tin kei chuan eng ang nge a nei le chia hlo eng te nge a nei ka zawt le zela ani chuan in chu khawvel thil mawi tak tak a siam ani a chia hlo te chu ama fa te vek an ni tih min hrila tin fa eng zat nge a nei ka zawt le ani chuan fanu pathum a nei an hming chu taksa lawm na duh ite mit lawm na duh ite in chuang ite an ni ka duh phei chuan chung chu nupui atan ka nei theiang tih min hrila tin a hnen a eng chen om turin nge min duh ka zawt le ani chuan dam chung zongin a ti Christian a chuan ani le a to pa eng tin nge in ti tak a ti rin awma chuan a soi mawi em awangin a tira chuan a hnen a om mai chu ka han ril ruk dewa dima sela chu tia kan in biak lai chuan a chal chu ka han ena chuta chuan he putar le a thil ti zong zong hi hoisan ro ti a ziak chu ka hmuta hlo ani a ti tin eng tin nge ni ta Christian a chuan a ti rin awma chuan a thu soi zong zong chu ka hota viau maya a ina min hruai chuan sala min zor mai po kalo ring ta chuti chuan a kawngkhar bul po chu thlen ka tum lo awangin ka hnena po soi tam lo turin ka ti ani chuan min hawa i kalna ti hre om turin i hnunga mi ka ron tirang min ti kei chuan kal ka tum ta chutia kal tuma ka han her vele chuan min han mana nasa takin min ham vaka
ka ti sa asok thata deuh emo ka ti hiala chuti chuan ka vare thei te lul em ti in ka au faka chumi hnuah chuan ka kal le ta zela tlang chan ve lai ka valon chho chuan ka han le hoya mi pakhat hian thli anga chakin min ron ngat maya chumi chuan cholna hmuna min ron phaka atia Christiana chuan keipo kami hmuna khan ka chola kamut achuak ema kalo mu hilta hemi kale khabu hi ka hlo nge asin atia rin oma chuan unau pa lo ngoi ri te ka han thil fai kelang che chumi chuan min ron phak vele engma soimang hleilovin mi han volum thel maya nakina ka han har hnu chuan engwanga chuti fakawa mi vuange ani ka han zota ani chuan keima thuin ka ti mai ani atia ka oma mi han vole ngeka ka let ta reng maya tin kalo har le chuan khongai na ka dila nima sela ani chuan khongai na entir dan ka shelo atia min han ti tlule a mi ati hlum reng hi ani to a nima sela mi pakhat hi alo kala chumi chuan aron ti bang ta a atia Christiana chuan chumi chu tunge ni atia rin oma chuan atira zong tunge ani reng ka shelawa nima sela akal lai chu ka han ena apanga chun na le akuta khen na hnu ma chu ka mu a chuti chuan kan lalpa ani ti ka hreta ani chumi zoa chuan ke chu tlanga chuan ka lon chho ta zelani ati a Christiana chuan chumi aron phatu che chu mausia ani chu adan bo chetu te chu tuma azu ngai lo khongai na dan po ashalo ani ati a rin oma chuan ka hri asin tun chang hi ka hmuna ani nem ama hi alom ina lim taka ka laya lo kala heta i reng chuan i in ka halang ron ti tu chu ati a Christiana chuan ani le mausia na tlang chipa in kha i mulom ni ati a mu e ka thlen ma de in sakei bak nei po kha ka mu a nima sela chun ani awangin an mu hil ni in ka ring ni po ala sang hle si a chu wangin kong khar veng tu kha ka pela ka kal tlang zela ni ati a Christiana chuan a mu cheti min thrila chin khami in kha i han tlo ve atan ka it em mai ani han kal la chu thil ro pui tak an entir rang chia chung chu i thi ni thleng poin i the ngil lawang ani le zana kona mi i to kem ati a in oma chuan to ke lung oi lawa ka to ka a hnena kir le ve turin min thlema chuta i kal zongin nuam lo takini omang i thiante chapawate intivelate in ngai hluate khovel thila ropuyate le i thian dang reng po in poi anti in rem anti lawang ti in min shilani ati a ani le engtin nge i chana ti a rin oma chuan chung i soite chu ka then rual le ka phung chang te ani nge thin taka nima sela van ram zong mi a ka china chuan melo mi hran ta a kein ka mi hran boka chu wangin tuna chuan kalai chin lo te ang an lo ni ta ti in ka changa chu lo po chu mi kho chan chin chu a soi chu a dik lo na sa ti ka hril bokani ro pui ma in tlomri phot tur ani a chapo na hi tluk na ani ti ka hril boka ati a Christiana chuan chung lo chu midang to i nei lo mo ati a ani chuan
Neye mi pakhat a hming zak zuma ka toka kami to a zonga chuan he mi hian a hming a pudik lo berin ka ring ati a Christian a chuan eng thu nge a hrilche ati a rin oma chuan sa kholam thu reng reng hi adu lova sa kholam mi hringin kan ngai tu hi apoi em ani eng atan ma ani love chiale tha hriat na zom zel te po hi eng ma ani love mi do izep dan mai ani mi tu po chu tianga a oma kong then khata in sum vak mai mi te hi mi nuizat bur mai chawan ni ati a mi ro pui le hausa mi fing tak tak te po in engai ang hian an ngai lawani chu tianga mi a ni tura thlem thlukin tu ma ompo an la om ngai heklo enge ani tu ma in an hriat lo awangin korin thon khat bung khat chang som ni le paruk bung thum chang som le pariata te Philippi bung thum chang sari atanga chang kuana chu tiang mi a om tur chuan tu ma in thil engkim cham hi an du heklo atile azela tin chung lo po chu thil dang tam tak asoya khuvel thila ataka om hi aza thlake ati boka tin pathian thu hrilte ngai thlaka lungai taka oma mani in lama room chunga va hona mani veng te chunga thil ti sual na a ngai dam dil mai te hi thil za pui om takani chung te chu za thlak iti velom ni min ti a ati a Christiana chuan engtin nge I chan ati a ani chuan ati ra chuan chan ngai na reng ka hrelowa kamang ang em maya ka tho te po asaphat maya mi telam le thel to a nima sela atopa zong mi hringin an ngai ro pui chu pathian ngai in te nom takani luka bung som paruk chang som pangana ti hi kalo hre chuak ta a tin ka han ngai tu le zual sawa he zakzuma hian mi hring thu chau min sila pathian thu enge ani le pathian thu chu enge ani reng asoi lawa ka ril ru in nikin nia chuan mi hring thu in ka thi in ka nung lawanga pathian thu in ani ang ti kalau ngai tu ta zoka chu wang chuan pathianin asoi chu a thaberani khovela mi zong song point dauma sela a thaberani chu wangin pathianin ama biak dan chu tha ati in adua chiale thahriat na zom te po tha ati zong ani a van ram chan du wanga mi a in siam te chu mi fing ati zokani he khovela mi re thei ber po hi Krista mangai tu chu ama hotu ai chuan a hausa zokani nang zakzum mikal san ro ka mel ma ini e kalalpa do dal turin ka puyang chemo chu tiang ka ti te chuan alo kalhuna a mel ka mungam do nim ni a rong bol le adan chu za pui si in engtin nge amal som na chu mu ka be sei theyang ka ti a nima sela zakzuma hi misual huai sen takani thathen mai po harsa takani miron nai luizela sa kholam thu soi chiat na hlir mai hi ka bengbula zoite te in asoi maya atopa zong chu tianga musit taka asoi zong song te chu kein ka ngai ro pui em te an ni ti ka han thrila chu ta china chuan ka kalsan thei ta shramani ati a Christiana chuan unau pa chu mi sual tak chu huai sen taka I dau dala wangin kalom em maya I han soi zia re nga chuan a hming chu apudik ngot mai le kot thlera te mi azuya mi pui hma a te mi ti za tumin mi a thlema thil tha chu za pui turin mi a thlema nima sela ama ti ang ti tur chuan
mi thlem thulavang ma se ama chu idau dal rengang a huai dan chu engma anilova mi ate chau a choi moi ani Solomon a chuan mi fing te chuan ro puina an changanga mi fing lo te chuan za an hmu ang ati ani ati a rin oma chuan zak suma do dal turin pathian hena tan puina idielang chuti chuan le a hian thudika chuan kan huayang ati a ni iti dek zet mai kona chuan midangi tok lo mo Christian a chuan ati a rin oma chuan tok lo chu mi kona ka kallai po in a enga chu wangin engma dang ka tok lo ati a nang chu a that chu ke chu tiang reng anilova chu mi kora ka lu tran deuh tho atangin shetan an nen na satakin kanin beya mi han ti tluka mi han ra be lai phei chuan mi ti hlum tak ngial donemo ka ti nge a chutia mi han ti thluk vele chuan kangun nam ken chu ka thlau le ngal hlova chu vele chuan shetan a chuan tuna chuan ka ngam ngei don ta chele a han ti a nima sela ka tong traya ani chuan min lo hria a kamang an na zong songa ta chu mi chan chuak ta a thi na hlim kora chuan ka luta kong chan ve zet chu a thim em maya chuta chuan voi tam tak chu ka thi don ta emo ka ti a nima sela a topa zong khuwa alo vara ka hma bang chu sam takin ka tlang theita ani Christian a chuan ati a khati zong kha Christian van ram kong zo thu then kuana kan ngai thlak thei te chu ani in zawain mutui vek ule